mi zo te tan lalpa le lo na ni a chu huna chuan mal min som do na ni sema tha lo lengin mu puyangin kan rama ramlaya mal som atuma kan du lova ram shira mal som ta a chung chia te kinna na masalama khang kuthira te ba tlai konu je lo kal thiang zau kan ti te mi sam tak ne na ram shira mual lai chang pharo te ne na chuan mal som na lo che din la voin ni the yan chu mal som ta ram lai lua ve ma mi na shira la voin ni ai ro hi chuan chung nung bera chuan ram min pe a nama min dina a ram min pek le lunga tangin kan lo au ta ka chuan ram lai tangin zo ram chu mala som don ta pathian fa te hian kan thayang to kin ma ni tlang chua ka ram kan thian a kan hum hala ti chuan zo ram alo ding don ta nam teu ram dang mi teu min chin san hula zo fa ten ram kan lua to don e ti te in kan ram ki kan hau thin